Aw, Zanina hei hun tha tak mai Pathianin min pe leh a, Zanina Pathian chhete buk tura rawn kal zawng zawng te Bibile hawi 44 a kualin kan insuam hming in thunei thung ang che u. Chuan hei Zanin hi Bibile hun pawimawh tak mai Kohhran pawina a han pawimawh Kohhran hi pawimawh zinga tel kha a ni a. Amaherawhchu hei a BNP a lam atangin an hotu te lam atangin chah sawi turin min han ruat a, kei aia sawi awm hian tam riau hian ka hria a, ka ngaihtuahin eng nge ni tun ang hun te hi fellowship tan BNP tan te hian hun eng nge chance tha tak mai hi a ni te ka hria pulpit te duh hun hunah a lawm theih lova hengte kohhran ina An hun pawimawh an kalsak hun te kha ni a, kan hre tak mai kha an ko ning te pawhin ka hria a, ka uipui a, tin ka duhsak a, anmahni pawh heng hunah te hian an hmang se, hma kan sawnna tur zet rah hi a lo ni a, chungah te chuan ka duhsak a, ka uipui hle mai a, tiang a ni lai ti hian ka ko a, tla ta zaninah hian thu kan han sawi dawn a ni a, a lehlamah chuan min duhsakna nge ni emaw ai ka lah hian min hmang aw tih te pawh rilru a awm a, engpawh ni se. Hetiang hun pawimawh tak kan hmang thei hi a hlu ka ti a, ka lawm hle a ni. Chuan hei hun a kal deuh hlek tawh a, ama rawh chu hei hman kha a ni tlat mai a, tihtur tam tak a awm a, report ngaihthlak tur te khatiangin programme a in chher chhuan ti mai teh a, programme kha a tam a, ama rawh chu kan inbuatsaihna ang ang te han bawk chiah lutuk bawk a, rem bik in ka hre lo a theih tawkin kan nian angin kan han inbuatsaih ve a theih tawkin chuvangin kan Chutah sawi tur te pawh pawh chhiat lutuk ka tum chuang lo a ni. Hei kan inkhawm hruaituin in te pawh inkhawm vanah te pawh hei kan han buatsaih bawk a, chuvangin a enge a ni thlahrung lutuk lo la. A man nuam tawk vel khan rawn sawi rawh tih a rawh chu ka teh thiam vak lo a kha ram chu i biak a ni zat a sawi tur te tih chu chuvang ka nin thlahrung vak lo phawt mai teh a. Hmuh nakin a kan hmuh tawh pawh kan hla sak tur kha Kristian hnammu number 445 na kha 445 na kha a hruaitu te khan min rawn chhinchhiah sak se. Tichuan hei thupui neiin ka rinah hian thu ka kan sawi ve dawn a ni a, tun thla hi kan kohhranin kan thupui chu Kristian chhungkua tih a ni a, ka dang a then sawm hemi hnuaiah khan then sawm hrang hrang kha a awm leh a, tichuan hei headquarter lam atang pawn worship department atanga Tumin an ni pawimawh che kan thupui tur kha mian dah ah khan Pathian ngaihsak mi chhungkaw pa tih khan hei chu ta hminah hian thupui tan khan kan hmang dawn a ni. Chuan Pathian thu thianghlim lo chhiar ila Tirhkohte thil tih bung sawm chang khat leh chang hnih Tirhkohte thil tih bung sawm chang khat leh chang hnih Thim Kaisari khua a hming Kornelia mi pakhat a awm a, Italy pawl an ti. Chumi pawla sipai za hotu a ni a, Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ti thin a. Mite hnenah thil tam tak a pe thin a, Pathian hnenah pawh a tawngtai fo a, kha a kan thupui inghahna thupui atana an rawn dah a, Bible chhiar tur an rawn dah sa a ni. Tichuan, hun khat a mi kan chhiar leh ang. Timothea lehkhawn pakhatna Bungli Changriat Timothea thawnthat Bungli Changriat Taksa insawichawina hi sawt zawng a sawt ve bawk a, Pathian ngaihsakna erawh hi chu nunna tuna awm sa leh la awm leh tur pek thiamna a nei avangin kawng tinrengah a sawt a ni. Laban chu Pathian chuan min sawm a si. Pathian ah chu kal kan ni. Lalpa chu nunna Pathian min hmangaihtu hei vawiin nia Lalpa bian ni te a chung 24 te hlim takin kan hmang a tlang hrang hrang ah BMP ten hlim takin program kan siam thiam ang ang leh kan neih ang ang te hmangin hun kan hmang a ni a. Tichuan Lalpa hei kum 24 zet Mai BNP te min hruai tawhna te kan lawm em em a, chung avang te chu ni hnenah lawmthu ka duh si e. Tichuan zaninah pawh hian hei helai kan kohhranah hian mi leh te hmang chhunzawmin Lalpa inkhawmna hun kan hmang mek a ni. Zaninah hian thupui pawimawh tak mai kan zir ho dawn a ni a, Pathian kan sak mi chhungkaw pa tih thu hmangin i thu kan ngaithla leh dawn a, kan zir ho leh dawn a ni. Lalpa thlarauin kan hnenah thu i sawi lam an min sawm sak ang che. Chung chu min hmangaihtu Lal Isua hi kan ni a che. Amen. Awle, kha kan thupui inhahna kha tih kan thil tih hung sawm chang khat leh chang hnih thu ka lai chu tah Cornelia chanchin kha a ni a, hei Cornelia hi tirhkoh te thil tia lan dan hian Gentile te a ni a, Italy sipai pawl kha hi sipai za hotu a ni a, Rome ho chuan hei tunlaia regiment te tih An hi an ni chuan Legion kha an ti a, Legion ah chuan sipai sang ruk an awm thin a, chu chu pawl hrang hrang sawm a awm thin niin pawl khat a sipai awm zat kha chu zarih a ni tlangpui a ni. Tichuan hmun kir deuh hei sensitive area kan tih ang chi khatiang ang te kha chuan sipai pawl khatah khan sipai za hotuin an pakhatin an ho thei ah khan sang khat lai te pawh an awm thin an ti a ni. Tin, sipai za hotu dinhmun hi dinhmun sang tak leh pawimawh tak a ni a, an hlawh pawh hi sipai pangngai hlawh lenna ai tam a ni an ti a ni. Tichuan, Cornelia hi Pathian ngaihsak mi a ni a, amah leh chhungte zawng zawng pawhin Pathian an ti a. Hi kan puang hmasa leh lawk mai a. Zanina kan thawhlawm kha cheng sangli leh 510 a ni e. Tichuan Cornelia hi Pathian ngaihsak mi a ni a, amah leh chhungte zawng zawng pawhin Pathian an ti a. Mite hnenah thil tam tak pe thintu nih mai bakah Pathian hnena tawngtai thiam mi a ni bawk a ni. Tichuan hawi zawngin sawi ta ila, Pathian vang tirhkoh chu a hnenah a inlar a, a tawngtaina leh thil pekte chu Pathianin a hria a ni tih hrilhin Joppa khua rawngbâwl awm mek Petera chu a hnêna hruai tûrin a hrilh nghâl bawk a. Tichuan, a hote chu a tîr a, Petera chu an va hruai ta a. Korneliara chhûngte chuan Petera thusawi chu an hriatin Isua an lo ring ta a ni. Thlarau Thianghlim an chang a, baptisma pawh an chang a. Kornelia hi, tin, Kornelia hi hei Kristian, A inlet hmasa Jentail mi Kristian a inlet hmasa ber a ni tih pawn an sawi thin a ni. Tichuan helaia mipawl te thil te Cornelia chungchang kan hmu a, enge a ni? A mak ve deuh mai chu heti taka Pathian tuitu Cornelia hi Thlarau Thianghlim a la chang lo a ni. Sakhaw mi tha leh Juda zinga mi hming tha rinna chauh hi a ni a ni. Tunlai chu nise piantharna la chang lo kan tih ang hi a ni. A dinhmun hi. Mahse tawngtaina Pathian in a chhang tih kha kan hmu tlat a ni. Chu bakah chhungte zawng zawng pawh Pathian ring turin a hruai thei a ni. Pathian ring tura hruai thei mi pa khan a ni. Chu mai la ni lo a, mi rengthei te khawngaihtu lainattu thil tak tak tihsak a pe thintu a ni leh zel bawk a ni. Chutiang mi a nih avang chuan Pathian chu a hnenah inpuan a duh a ni tih kha a pawimawh lai chu a ni. Pathian tihtu a ni a, Pathian duh zawk a ti thin a, amah chu pianchana la chanhma pawh hi chutianga Pathian tih leh ngaihsaktu a nih na te chhungte pawh Pathian lam hawi tura chutianga hruai thintu a nih avangin leh Pathian duh zawng taka mi retheite mi harsa zawkte tanpui thintu a nih avang khan Pathian chu Pathian chu a hnenah inpuan a duh a ni tih lai kha a pawimawh a ni. Heti taka Pathian ngaihsaktu leh ṭihtu, a duhzawng ti ṭhintu hi Pathianin a hawisan thei lo a, chuvangin a hnenah vantirhkoh hmangin a inlar ta a ni. Lohana Bungkua chang 31 ah hian kan hmu a, tu pawhin Pathian a ngaihsak a, a duhzawng a tih chuan Pathianin a mi chu ngaithla ṭhin a ni. Tichuan Cornelia nunah hian thil pawimawh tak tak mai entawn tur thil pali kan hmu a, chu chu pakhatna chuan Pathian ngaihsak mi a ni. Pahnihna chuan a chhungte nen Pathian an hmu thin. Pathumna chuan mite hnenah thil tam tak pe thintu a ni, mi rethei te khawngaihtu lainattu a ni. Tin, pahnihna chuan Pathian hnena tawngtai thin mi a ni, tawngtai mi a ni. Kha kha kan thilthiam pawimawh hle mai. Tichuan Pathian ngaihsak chu enge a pawimawhna ni ta ang, enge a hlutna ni ta ang? Timothea leh Thudawn pakhat a hung li chang riat kan chhiar ang kha Paula'n Timothea hnenah taksa insawizawi thu kha a sawi a ni. Tunlai pawh hian hei insawizawi hi hriselna atana a that avangin kan buat ta hle mai a, tin infiamna chi hrang hrang te pawh kan buat chhoh zel a, hei a tunhma kan thiam ngai lo futsal te pawh maw thalai ho te pawh an inti daih daih thin kha, tin thalai leh nu leh pa te lamah pawh insawizawi tih tak tak hei Tlaiah te, zingah te, chhungkua nupa te an ruak thin te, khatiang in sawi sawi peih tak tak te kan awm thin a, intihhmuhna tha tak pawh a ni a ni. Tin, tunlai hian infiamna lama hlawhtling te tan chuan hei an lawmman te, an hlawh kan than thiam te, an tha tak tak sawrkar leh a mimal te duhsaktu te hnen atanga an dawn te pawh hi a thahnem ve tawh hle a ni. Hei i tham hi a ni ve tawh a ni, i chhan tlak te pawh hi a ni ve tawh a ni. Thenkhat tan phei chuan eizawnna tui tak maw hausakna tham te pawh kha a ni tawh a ni. Thalai tak takin an tui mai piah lamah hlawhtlinna zawngin nasa takin an bei mek a ni. Korin lehkha tawn pakhatna hming puan chang 25 ah chuan Paula'n intinsiakna ah te chuan a bei ṭal ṭal apiang chu engkimah an insum ṭhin a ni a ti. Anni zawngin Lal lukhum che thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan Lal lukhum che thei lo hmu turin tiin Korin kohhran te min nan a hmang a. Khawvel thil ral leh mai turah pawh mi intheih tawk a chhuah a, theih tawk chhuah beiin a insum a tul a, kawng rengah nasa takin a insum thin a ni. Keini phei chuan, keini phei hi chu Lal lukhum che thei lo, chatuan daih hmu tur kan ni leh nghal a, nasa leh zuala bei zawk tur kan ni tiin Kohhran hote hi Paula hian a vui nei. Tichuan, Timothea leh Thaton pakhat a hung i chang leh thil khan han chhiar tak chhunzawm leh zelnah khan Pathian ngaihsakna erawh hi chu nunna tuna awm sa leh la awm leh tur pek thiamna nei avangin kawng tinrengin a sawt a ni tih. Nunna tuna awm sa, tuna kan nunna Pathian nun kan hman lai mek, kan nun kan hman lai mek a hi a sawina a ni. He khawvela kan nun chhung hi kan hman mek ah te hian Pathian ngaihsakna hi kawng tin rengah a sawt a ni a ti a ni. Ka eizawnna te, ka hnathawhna te, Pathian ngaihsakna nen, Pathian tihna nen hun hmang ila, chutiangin ka sumdawnna hmunah te, ka chhungkaw enkawlna te, Kan hnam chhung hi kan chhiarna hun zawng zawngah te kawng tin rengin Pathian ngaihsakna hi kan tan a hlawkin a tha a ni. Tin, kan rawngbawlna te pawh Pathian ngaihsak chunga rawn kan bawl a, kan chhungkhur enkawlna te, kan zirna te pawh nia nga, khang zawng zawngah khan Pathian ngaihsaka tana kan inpekna atang khan Kan hnathawhna te chu kan rawngbawlna te pawh chu chu a lo tlo thin a ni. Tin, a sawi chhun zawng zelnah khan nunna tuna awm sa a tih mai bakah khan la awm leh tum pek thiamna a nei avangin kawng tin rengin a sawt a ni a ti bawk a. Nunna awm sa baka la awm leh tur chu kan tih duh piah lam ram kan thlarau tana kan nunna tur min pek thiamna a ni. Chu phei chu a hlu tak khi a ni rup mai ni. Khawvel in engti kawng mah a pek thei lo, Pathian chauhin a min pek thei. Chatuan nunna min pekna kawng tur atan he Pathian ngaihsak hi a hlawk a ni a hlu a ni. Chuvangin Pathian hi ngaihsak lo chi rual a lo ni lo a ni. Timothea leh Thudawn pakhatna ah nichina kan chhiar tak a hma chiah khan Ungli ah khan tlang sarihna ah khan Paula'n Pathian ngaihsak turin min sawi zeuh loh tiin Timothea hnenah khan a chang a ni. He khawvel thilah pawh hian mi intheih tawp an chhuah lai hian Pathian ngaihsakna ah pawh hian insawi zawi hi kan mamawh hle a ni. Chutah chuan engte nge aniang Bible chhiar te, tawngtai te, inkhawm te, fellowship te, fianrial, chhung inkhawm kan han thiam zawng zawng te, hengah te hian kan insawi zawi that loh chuan kan thlarau nunah chak lohna te, chauhna te, sual ngamna te, tlukna thlengin a lo awm thei a ni. Thlarau nun chak nei tur chuan Pathian ngaihsakna kawngah kan insawi zawih that a pawimawh hle a ni. Chumi atan pawh chuan kan hun te pawh hi kan pek kal a pawimawh hle dawn a ni. Tichuan, pa lampang deuh kha zanina kan hun hmanna neitu deuh kha kan ni bawk a. Hei Pathian khat te chu pian tharna hian kan daih leh mang tlat lo. Mi Pathian ngaihsakna lama insawi zawi kan insawi zawi that tawk rah te pawh hi niin a lang tlat a ni. Tawngtai leh inkhawm te kai kan taih ta tawk lo va, Pathian chu chhiar leh hriat nen kan neih tha thei lo va, chhungkaw mai chang pa berin kan vawng nung tha peih lo bawk a, nupui te kutah dah kan ching a. Korin leh Khaton pakhatna hung 11 chang thumah chuan hmeichhe lu chu mipa nih thu leh mipa lu chu Krista a nih thu kan hmu a ni. Chhungkua lu ber, hotu ber hian a mawhphurhna hi hlen ila, kan mawhphurhna hi hlen ila, kan lu Krista chu chinfelin lo awm zel dawn a ni. Rinna kawnga chawk che lutuk reng mai chhungkaw pa ber kan awm te hi chhungkaw pa tan hian tlawm te pawh hian la ve ve ta ila. Pathian ngaihsakna kawngah hian sar hian a tha ila, maw tun ai hian sar hian a tha deuh ila, rinna kawngah pawh hian kan chawmin kan fit dawn ang ni. Timothea leh Khaton pakhat na hung uk chang uk tak chuan Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin hlawkna nasa tak a ni reng a ni tih kan hmu a ni. Pathian rawn kan hawlnaah hian vuina tur kan hre tam thin em? Pathian tan tha leh vung kan siamnaah te, mawhphurhna kan neih ah te, mawhphurhna kan inpek ah te, tin, thil pek chungchangah te pawh nia phun nawina tur kan ngah thin em? Lungawi lo leh phun reng chunga rawn kan haw chuan engmah rah tha hi a chhuah tak tak thei lo ang. Pathian kan ngaihsakna te, Pathian kan ngaihsakna te hi lungawina kan thinlung lamah hian lungawina kan neih si lo chuan thil lo tawn mai a ni. Sam ziaktu chuan lawm chungin Lalpa rawn bawk la a ti a. Hun reng chung leh hun vui reng chunga rawngbawlna hian mahni leh midangte tan engmah malsawmna tur a thlen thei lo a ni. Malsawmna tur a awm thei lo a ni. Vui reng chung leh hun reng chunga rawngbawlna ah hi chuan rah chhuah tak tak thei lo. A nem kan ngaih poh leh hunna tur kan hre tam a, kan dawh tam poh leh midang tuk kan tin a tih mai a ni. Chuvangin kohhran boruak tichhetu leh pawtniamtu kan ni fo chhuak thin. Miin Pathian ngaihsakna lungawina ni tlat chuan a dawh tam poh leh lawm a, a pek tam poh leh Lalpa tan tam zawk pek leh zel a duh a, a luan chhuah tam poh leh Pathian malsawmna lo ruang leh lut lut leh tur chu chhiar tur a ngah ting a ngah tam ting mai a ni. Chutiang mi chu sum leh pai hausa lo mah se, in leh lo tha rih lo mah se, chutiang hmunah chuan cheng lo mah se, a nunah lungawina te, hlimna te, hahchawlhna te, thlamuanna te in a luah tlat reng avangin Pathian lamah chuan nun hausa, khawvelin a pek theih loh chatuan leh nun Lalpa lawmtlak nun nei pawh lo ni zawk thin a ni. Chuvangin Pathian ngaihsakna hian lungawi tak leh rinawm taka kan awm chuan hlawkna nasa tak khawvelin pek theih loh Pathian malsawmna kan dawng thin a lo ni. Lalpa tih hi enge maw a hlawkna teh chiang awm ang le? Lalpa tih hi enge maw a tulna le? Thufingte bung 22 chang hi Thufingte bung 22 chang hi ah chuan inngaihtlawmna leh Lalpa tihna chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni a ti. Tin, thufing veng bung khat chang sarih te, bung khat chang sawmah te Lalpa tih hi finna bul a ni tih kan hmu bawk a ni. Lalpa duhzawng ti ila, zah taka Lalpa hma phum thin te, Lalpa duhzawng ti thin te, chungte chuan Lalpa finna leh malsawmna in Lalpan a bur a, Lalpan a awmpui a tih a hmu a, a chawimawi thin a ni. Chungte chu Bible ah pawh kan hmu a, Mosia chungchangah te, Davida chungchangah te, Solomona chungchangah te sawi tur tam tak tak pawh awm ang kha kha chu kan luh thei vak lo ang. Chung ang chu sawi tur tam tak a awm a ni. Lalpa tih tute chu Pathianin finna leh malsawmna te hausakna te in a bawk thin. Mifing leh remhriatin te hi kan duh thin. Chutiang mi te chu ram leh mipui, khawtlang kohhran leh chhungkaw tan an hlu hle reng a ni. Chutiang mi ni tur chuan Lalpa chu finna pe ang che, Pathian thu a kan hmu lo. Pathian chu a thu a awm thin Pathian a ni. Johan a hmun khat chang khat ah kan hmu a, a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chuvangin a thu a awm Pathian chuan amah tih turin min ti a, amah tih duh chuan finna an nei ang ka ti a ka ti a. Chu chu kan chanpual leh Lalpa chu leh ta. Hei Pu Chawngkhupa hi kan hria nga. Thenkhat chuan mi a anga kan ngaih thin kha a ni a, heng lei lamah te kan veng lamah te pawh lung kak fo a ni thin a na. Mahse, Pathian a tih avangin a chanchin hi vawiin thlengin ropui kan ti a, mak kan ti a, kan la sawi bang thei lo a ni. A la pute phei chu hei aw khawngaihtu Pathian in tih te hi tun thleng pawhin Kohhran hote thlarau nun chawi tangtu a la ni tlat a ni. Chungte chu miin a kan tih mi ang lo en a kan en te kha a ni. Mahse Lalpa tihna rah chu vawiin thlengin Kohhran hote pawhin kan la seng a ni, kan la tel tlat a ni. A ropui hle a ni. Sam pahnihna kum 11 ah chuan ṭih chungin Lalpa rawn dawn bula tih kan hmu a ni. Kan rawngbawlna hian Lalpa tihna nen rawn kal bo tur a ni. Lalpa tihna tel lo a mahni indah pawimawh mihring finna leh remhriatna hmanga Lalpa a rawn hi kan bawl mai chuan ngawn thaw mai min hmu pha thuai mai ang. Paithlakin kan awm pui mai ang. Lalsawla chungchangah pawh kan hmu. Pathian thu pek ang lo a anga ti lovin, Pathian thu pek anga ti lovin ama remhriatna leh duhdan anga thil a ti avangin Lal a nihna atangin paithlakin a awm thung a ni. Thufingte bung leh tlang 13 ah chuan Lalpa tih chu sual huat hi a ni tih. Tin, thufing vel bung 16 chang kha Lalpa tih nangin mi hian sual a kalsan tih tih a ni bawk a ni. Kan Pathian hi dikna Pathian a ni vangin sual hi awm lo a ngai thei lo a ni. Mihringte sual a hmuh pawh khan Pathian leh mihring chu a inmihran nan vek a ni. Pathian lakah chuan mihring chu thi a ni. Chutiang kawng a sual buai a nih vang chuan amah titute tan chuan sual hi kawl chi a ni lo a, neih chi a ni lo a, kum zam chi a ni lo a, hnawl a kalsan tur a ni. Sual zat nei chung reng hian rawngbawlna kan inhman tlat te hian Pathian tan engmah hlawkna awm thin lo, Kohhran tan pawh hlawkna awm lo, mihring lama kan lan lo tumna mai mai chauh a ni. Mi insual a ngaihtheih viau chuan Lalpa tihna tak tak a nei lo tihna a ni mai. Lalpa tihna nei lo chu sualin a ngam tlat thin. Sualin a ngam lo leh sual nehtu Krista a thu kan ngaih pawimawh loh chuan keimahni a sualin keimahni a sual hi a lo zalen thin a ni. Ringtu nun nghet lo lutuk te pawh hi Lalpa tihna tak tak an nei loh vanga sualin a an nun a duh chilh ngam te an ni fo thin a ni. Lalpa tihna a thupek te zawm ila, a thu te a takin nunpui ila, sual chuan keimahni ah hun chang lo ka ni. Eng leh thil mai inpawh thei lo ang hian sual ho ringtu chu Pathian atanga chhuak a ni thei lo. Chutiang chu nia vangin Lalpa chu tute nunah chuan sualin min neihna a chang thei lo a ni. Psalm 34 chang sarih chuan, Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin a ti. Lalpa ṭih hi a van thlamuan tlak em? Lalpa hian amah ṭihtute hi a thlah thlam ngai lo a, a awmpui reng ṭhin a lo ni. Hetia midang kan hmuh theih loh avang te, kan velah kan han hawi a, a thil hmuh min vengtu a han pahin hmuh kan neih loh avang te hian harsatna kan tawh te hian kan thlaphang mai thin. Mahse, kan bulah hian min veng turin Lalpa hian a van tir tawh a lo dah reng thin a lo ni. Lalpa chu a ni a lo awm hle mai. Hlau a thlapan tur kan ni lo. Lalpa ṭihtute chu Lalpan kan velah a vantir tawh te min ventir turin a dah reng ṭhin a ni. A tawp berah chuan Psalm 73 chang 38 ah, Ke tan erawh zawng Pathian hna hi a ṭha a ni, a ti. Pathian ngaihsak mi tan chuan Pathian hna hi a ṭha a ni. Pathian ngaihsak mi i nih chuan Pathian hna i awm. Ke tan erawh zawng Pathian hna hi a ṭha a ni. Engvangin nge Sam biaktu hian Pathian hna hi a ṭha a ni? Chang 26 leh 27 ah khan a tisa leh thinlung, a thlarau nun a chauh pawhin Pathian chu amah tichaktu leh atan awm reng a chanvo a ni avang leh Pathian data awmte leh a ui leh santute chu a la ti boral dawn a ni ti hriat avangin Pathian dat thei leh dat ngam tur a nih loh zia hria a, ke tan erawh chu Pathian dat hi a tha a ni. Chu chu ka tan himna a ni tiin a chawpui mai ni. Sangkim thu sawi ang hian ka tan pawh hian Pathian hna hi a tha a ni. Ka tan hian Pathian hna hi a tha a ni. Kan chhungkaw tan hian Pathian hna hi a tha a ni, a pu a ni. Ka tan damna leh chatuan nunna neih theihna tur a ni. Hei BNP te day a ni bawk a, BNP thu bawk a chenah khan kan huaitu khan kan thu bawm tha deuh mai challenging tak mai kha a rawn chhiar a, thu bawm tha deuh mai kha kan nei a ni. Chu chu Zosu bawk 24 chang 15 tur kha a ni a, kei leh ka chhungte erawh hi zawng in Lalpa rawn a lut tawh dawn a tih kha a ni. Josua chuan Israel lam te hmaah tu rawng nge in bul dawn tih duhthlanna siam turin a ti a. Chutah chuan amah ngeiin Israel mipui te hmaah chuan kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng in an bul dawn ni, min huai ti tur pawh ngam ang hian keini PMT member te pawh hian chhungkaw pa kan inna atanga mawhphurhna la ngamin kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni an bul dawn ni tia Pathian leh thupek te ngaihsak a, hmalam pana amah hnaih zel kan hnaih zel theih nan Zanina kan thusawi te Lalpa in rawn min sawmsak rawh se.